He hmeichhia hian mangtha a ti thei lo, a vuan tlat a, thih thlengin. The sunburst flowers calling on one day overdue But I Denver, Colorado a ni a, chhungkaw hlim tak an ni. Kum 28 mi Darcy Matlock hian a duhthusam pasal neiin fa a nei tawh a, an hlim em em lehnghal. Darcy hian hna tha tak a nei a, pasal a neihna pawh a la rei lo a, fanu kum li mi an nei tawh bawk a, amah pawh hi mi ngainat tak a ni. Mi zawng zawng pawhin chhungkaw hlim leh chhungkaw nghet tak an nih an ring vek a. Mahse, Darcy hian office-ah hun a hmang tam mah mah a ni. A chhan chu a hna a hlawh bakah thil dang a hnadawhna hmunah hian a hmuh belh tlat alawm. An office-ah hian eng emaw a thleng a, a thawhpui tlangval pakhat nen an inkarah eng emaw a awm a ni. He tlangval hi Ron a ni. Hetia a ruka midang a kawp vang hian a nun leh a zia pawh a dang deuh tlat a, Darcy hian engkim nei mah se a duh belh tlat a ni. He an inkar hi anmahni chiah hria an ni lo a, an thawhpuite hian an hriatpui vek a, hna ah lah kal tlai tan a, hna kal loh te pawh a ching tan ta. Stop the lies. You thought we were happy. I'm sorry. A hma daih tawh khan a pasal pawh hian Darcy nun dan hi a lo hre vek tawh a. Darcy nun dan chu hailan a ni ta. A pasal chuan kalsanin a fanu pawh a keng tel a. A fanu enkawl turin danah a chak lo zawk a. A fanu an chan phei chu a la na khawp mai. A pasal mai bakah a fanu an chan a, hei hi atan chuan thil thleng thut a nih angin Darcy hian na a ti hle a, mahse hei hi amah a inthlen a ni. A bialpa Ron Griffin chu a neih chhun a ni ta. A bialpa hi a inhnemna awm chhun a ni a, a bialpa pawh hian a theih ang tawkin a hnem ve thin. Hun rei lo teah chuan Darcy chu a bialpa Ron inah chuan a lut a, an cheng dun ta a. Mahse, hun an liam deuh a, an awm dan ngai reng, rilru ngai reng an pu lo a, Ron hi a hlim hmel tawh lo a, an inkar pawh a tha lo tan hle. Darcy chuan a nihna dik tak, tha lo tak mai chu a tih lan a ngai tan ta. Darcy nun chu a buai ta hle a, a depress a, a chet dan lah a mawi lo chho tan ta. Mi bumtu chuan bum nih a hlau ta hle mai. I am. A nun hi ama tih khaw lo a ni a, a nun ti chhe zual tur zawngin a la kal zel leh nghal. A thinrimna te chuan Ron chu a ti danglam hauh lo. Darcy lakah chuan a hlat phah zel zawk a. Aw, Darcy buaina chu hei hi a ni. A pasal a chan a, a fanu a chan a, a bialpa a chan leh mek bawk. Ron hian midang hmangaih a nei a ni. Kum 24 mi Andy Hanks Griffin a ni a, Andy hi a single a, mi nghet tak a ni bawk. Ron hian hmeichhe naupang zawk leh hmel tha tak a tawng a, a duh hle lehnghal. Hun rei lo teah Ron leh Andy te chu an innei ta. Mahse, Darcy hian vawi hnih lai kalsan han nih chu a tuar thei lo. A hmel atang pawh hian tawrh liam mai mai chu a tum hmel loh khawp mai. A rilruah thinrimna a awm ut ut a, a puak keh lo chauh tawh. A tuar thei lo a ni. A nupa hian tihbuai a ching tan a, a en thla a, an in bulah te a kal kual a. Mahse, hetiang mai hi a duh dan a la ni lo. Rawn hi na tak tawrh tir a, na taka awm tir a duh. Denver, Colorado kum 1993 a ni a, an office a thil thleng vel avangin Darcy Matlock hian a pasal leh a fanu a chan a, tunah a bialpa a chan leh a ni. Mahse, a ngawih bopui mai mai hauh lo. Mi zawng zawng hnenah chuan Ron chuan khawiin kut a thlak thin thu a sawi ta a. Ron chu an boss in a biak a ngaih phah hial a, mahse Darcy sawi hi thu dik a awm lo. Mahse Ron mualpho na kha a duh ber a ni. A thusawi vel vang chuan Ron chu a mualpho ngei mai. Mahse Darcy hian heng hi a la duh tawk lo, a dang a la duh. Darcy hian Ron hian a kalsan avang hian Ron natna tur leh phuba a lak dan tur chu a theih tawpin a ngaihtuah zel a ni. Ron te nupa enthlak vel a chin bakah chuan thil thar a ti tan leh a, Ron a nupui chu va goal a ching tan ta a, tawngkam tha lo tak takin Darcy hi thikna in a khat a ni. Ron leh Andy te chuan an him nan dan an pun ta a, Darcy hian a rawn tihbuai tawh miah lohna tur leh an bul hnai pawha a awm theih lohna restraining order an la ta a. Hetiang an ti chiah phei hi chu Darcy hi a nasa zual ta khawp mai. Ron chu va call in, Intihbuai ka duh tawh lo, a tawp nan tha takin sawi ang a ti ta a. Ron chuan a tawp nan a nih chuan tiin a pawm a. An mang ang ve tawh nen a nupui chu a rawn a, a nupui pawh chuan rem a lo ti ta bawk a. If you think that's a good idea. Ron te nupa hian Darcy hi a hlauhawm an ring lo. Mahse, an ring dik miah lo. December ni ruk kum sangkhat zakua 13 a ni a, Dawn chuan parking na hmunah Darcy chu a lo nghak a, mahse a rawn lang har khawp mai. Darcy hian Ron hi a be duh hleinem, an ina chhuahsan a duh mai a ni. Darcy hian midang daih a hmu dawn. Sam lem rawng sen lam a vuah a, hetia sam rawng danglam taka thlan chhan hi chu miin lo hmu palh pawh ni se amah an rinhlelh loh nan danglam tak hi a thlang a nih hmel. Rona te thenawmte chuan Rona te in bula a kal kual vel lai an hmuh thu a hnuah an sawi a, a thil tih turah huaisenna a neih nan a inbuatsaih vel a ni maithei. A kap ta. An in kawngkhar thleng a vak phei a, Dawna nupui Andy chu a thi ta. Rona a thah kha a tum zawk a rinawm mai thei. Mahse, Rona a thah chuan Rona kha a thi ringawt dawn. Mahse, A nung reng chunga a nun tihchhiat vek dan a hre khawp mai. A hmangaih a thah sak. Darcy hian Andy a thah zawh a, a thil tum leh pawh hi a dangdai leh khawp mai. Ron a va call a, va diriam vel chu a tum a ni hauh lo. A pasal hlui chu va call in Ron a nupui a kah thu a hrilh ta a. Inhmu ang a ti leh ta. Mahse, Darcy pasal hi a mawl bik lo. Inah khan lo awm tawp rawh, ka rawn kal ang, a ti ta a. Darcy target dawt nih a duh bik lo. Police a call ta zawk a. Darcy chu police te chuan an thawng khawp ang le. Captain Joseph Padilla hi Darcy mantu Arresting officer a ni a, a sawi dan chuan police te chuan a car chu kan hual nasa mai a, car chhungah Darcy chu awmin a malah silai a dah a, a hnuah silai chu a keng kang leh a, car ah chuan ka zuk kun a, a silai chu ka laksak ta a ni, a ti a. Rona nupui Andy thih pawh thla hnih a liam ta a, Rona hian a nupui Andy kha a lo hmangaih em em a, Darcy khan Rona nun hi a lo ti chhe vek ngei mai. Rona chuan a nupui thih atang nun pangai a hmang lo a, a nupui thih atanga thla hnih a liam chuan a intihlum ve ta. Khami ni a ina a va haw a, a nupui thi a a hmuh kha a tawrh atan chuan a na mah mah a ni. Darcy khan Andy a chiah a that lo a, Rona pawh a that a ni. Kum 1994 ah chuan Darcy chu dam chhung a tang tura tih a ni ta. FBI profiler Candice DeLong chuan, Awhna hi chu i neih ang kha ka duh ve a, neih ve pawh ka duh tih hi a ni a. Thikna chu i neih ang kha ka duh ve a, nangin i neih avang khan ka haw hle bawk che tih hi a ni. Hei chiah hi Darcy Matlock i nihna a ni, a ti a. Slowly kisses passing by. I've been missing. You're a strawberry.